Polkut thani som in rin ni kan lo thleng tareng mai January ni som sang la som ni paruk ania best collection ngai thatu le thlir tu zong zong ta chi bai kan buk cheu ani ole tuntu ma hian tunlai boruak kanan hol kwal dona tunlai Khawvel Buaina Indopui chua theina khopa boruak so san na bial kan fang don ani ber mai international news le politics lam hi he channel a hian regular takati chua thina nia minlo ngai hlut sak tu te chunga lom thu kan han soile ni se ole kan ngai thak tak tak main min han like sak le prep mai ula har sa lo boka atopa comment section lama kan ngai dan theu kha kan tar lang vele don nia tunlai Khawvel zawzok thlir chuanin rambial buaina Khawvel Buaina aso sang moti mai turania kumbul kan tran chaulai hian country dangkhan Venezuela boro ka khatiang khania ramdang Venezuela mani ro in rel ram zalian laka USA in rola sipai atir lu tan ram president tenu pan man mak mai a oil du wang ani ti te pon mitam tak chuan an soi ainga po chuni se kha khan boruak so sang tak voin thleng hian a thlen chho me kania chuti line Iran laman buaya Russia Ukraine lam lo ni bok nen tunruma hian Khawvel Indopui chua mai thei lo thon na chutiang buaina so sang mek te chu kan thlir kwal don ani ama se bera chuan Greenland lam kan hru tanga hei Greenland hi Donald Trump hian US hian kan du ani hatia voini voi thum ma soi to tuna po hena soi le towa tuna hian Greenland hum him turin Denmark chuan thei top chu atum thu te NATO member te pon hi US malak tum na hi an do dal thu te chutianga US hian Greenland hi sipai chakna mangin emo ne chu tumin malata se NATO top na hun a thleng mayangem ti te expat tam tak ngai dan ani ta ni NATO top hun a thleng mayangem ti chu mitam tak ngai dan ani ta NATO hi Cold War boro ka an din chau kha ania US le a thui hruai te intel khom na sipai lama tho dun na in chan ton na angata na platform an din kha ania Russia khan pol kha adin ve boka ahun lai khan USSR khan amai ro chu USSR in a pol an din kha chu an ke dar to nge ni kha NATO hi chu hei vo in thlengin a lakal chawa tuna Greenland buaina hian USA in rola ma ala tak tak ani chuanin Greenland ne chu tuma chu tenga ma ala tak tak ani chuan an do dal don nge ya chu NATO a khai pa ber US hian a thian ram NATO member te chunga hetianga che talani chuan NATO a ke dar lawang ti soi thei ani tabik lovani US le Russia ngai dan chu hemi ko nga hian ai nang chho ta nei te pon mitam tak chuan an soi Europe chu liberalism thler ka rangin omdon ni in mithiam te chuan an lo soi lok ve boka January ni thuma US President Donald Trump and Venezuela President Nicolas Maduro le anupui an ruk khan Danish ta Denmark ina an enkol anta anga an chei bol le Khawvel pona Denmark ta nia an soi mania ro in rel na autonomy nei Greenland chu hemila konga hian Trump chuan ril ru a so son me kania hei hian nei to chu top na hun a thlen tir don em ti te thu thang tam tak om ta me kani Russia Ukraine Indona hei po hian ati zual thei nin alang bokani US sipaiten Maduro an ruk bo nu ni khata khan Donald Trump chuan Europe ram chu atinging atilungai hle ni tin mitam tak chuan an soya Europe ram hi infiamna na mangem ni tite Atlantic ne na Greenland hi kamamo tak zetani defense atan kan mamo ani ti khana soya China Russia ron lian zel tur epnan NATO ven himnan Greenland hi kan mamo ani tin US chuan soi ani kha White House Deputy Chief of Staff Stephen Miller chuan he administration Donald Trump kai hroi sarkar tantira tangkhan US sarkar din mun chu asoya Greenland hi United States sa atel ve turani ati Venezuela chungchanga malak na khan Donald Trump sarkar hian Western Hemisphere thunu na tumji atilang chiang hle ni na langa chuta chuan Greenland hi geographically in atel ve rambial angjong soi chuan Northern Europe Director for the Atlantic Council think tank ana Wieslander chuan soi Venezuela rama in rolna tramana akalpui lotling taka akalpui hi hemisphere om Greenland laga tharum thona manga Greenland laga tumna
chumi kong le vauna ani thei thu soi anom boka Danish Prime Minister Mette Frederiksen chuan January ni khan Denmark public broadcaster hena voin thleng hian America President hian Greenland adu thu ala soi renga voin thleng hian vandoi thlak takin America President hian helai hi lak tumin ma alala rengani hei hi vandoi thlak takani a thleng don lovani ate NATO a General Pui Paul Thren khatte Denmark President chuan chutianga US President ma ala zela nei chuanin NATO General Pui NATO tangrual ram hi ake chedon NATO tan topna hun ani thei ni na soi United States hi NATO ram dang bei atum ani chuanin kim atop don tinani chuta chuan NATO atela chuwangin Indopui pahnina no ven himna po a chhewek don ani tin Federation chuan a soi tuna hian darkar thimber hun thimber chu Denmark hian ma chondon ni in kan ngai United States in sipai chakna manga Greenland hi ala ni chuanin NATO a Article 5 Collective Defense hi omzia nei don lova Article 5 kha Mutual Defense Clause ania tangrual ramten an member te NATO member ni lovina an bei a antran rual na tur le antran pui na tur sipai manga an chan le ton na tur kha ani Article 5 kha NATO member ni loten NATO member anron beya chutianga sipai chakna manga anron rune mo chutianga bei pui thak nan ron kalpui ani chuan NATO member te chuan tangrualin an member beitok chu antran pui dona an member beitok chu channan sipai chaknan mang thei dona ni chu NATO thuthlung article number 5 a khana injiaka NATO member vek US in NATO member tho Denmark territory Greenland laktuma mala ni chuan NATO member te hian chan le theina tur article engma an nei don lo tinani chutinga nei chuan NATO chu pher sop viau don tina te po ni ome Chicago University history professor John Mearsheimer chuanin Ukraine thil thlang hi Greenland bei theina nena in mil ni in a in kung kai ni na soya masa Europe ram hruai tu te chuan Ukraine tan security guarantee design turin Paris a White House official te han muwa Venezuela emo Greenland emo chungchanga Khawvel Buaina hemi chungchang an rel hi an lapuang chuak lo thungani American College of Greece and International Affairs professor Konstantinos Philos chuan Al Jazeera Ashil danin an gaipe mober chu European defense le European security ani America chu hemi chunga hian omrengani hati thung US hian ral thum magin Greenland a bei ni chuan tuna Ukraine Russia in be meka hian Putin a kut chu nasa takina ti chak thei don ni in expat te chuan an soibok Germany President Frank Walter Steinmeier chuan tunkar chung khan symposium NATO value inanglo NATO hlutna atlan hiam chhomek ni na soya Khawvel in rel bol na hei hian ti chaklo hle don Khawvel himna der thong viau don ni na soi Steinmeier chuan in Khawvel hi rugru te tual that tu te miram chu sak tu te chutianga bei pui thlak tu te omna hmuna kan chantir dona chung ho chu ven lovin kan chhuwa zalen don ti na ni chuwangin NATO hi chaktaka akal le angai ni na soi nikum lama Donald Trump an Greenland laka du thu a soi chuana masa khanin France chuan Canada tui pui kama nuclear tui hnuai longa tir ngala tiang khan tension kha om ngala ni Newfoundland bula Saint Pierre le Michaelan thliarkar chu France thunai na rammani thu France hian hriat tirna ati chuak ngal bokani kha tunkar chung kan France Foreign Minister Jean-Noel Barrot chuan in action lak kan duwa masa Europe kan thopui tenen kan thok dun dona ni tina soi US in Greenland lak tuma sipai chakna mangani chuan France te Germany po hian an liam mayan tumlo ni in alanga NATO anga chanrual a theidon lo wang le article number 5 am han theidon lo wangin France te Germany te aram malang hian Denmark hi an pui tur thu te po media thren khat te chuan an soi to boka Poland tenen po ruwa manna an siam don ni om takani German Foreign Minister Johann Wedelpool chuanin thu thar thedar tu te hena Denmark hi NATO ta ani wangin Greenland po hi a principle a chuan NATO ramania kan veng him don ani hati ve thung sipai in rolna om donem German Greenland lak adu chungchanga hian eng man ruang e manatum ti hi mithiam te chuan tuna hian an soi ho meka in hilna tam tak po
Marco Rubio US Secretary of State chuanin journalist te akom na kar le lama deni sarkar ahmudon ni na soya mase Greenland laka sipai malak na chu dokana omlo ni chutiang dur thlan na chu omlo ni na soithung President chuan United States ram himna tan lo om thei te chutiang hriat chuatum chuan ma ala sipai manga ma chon theina tur option om vekani amaro chu Greenland chungchanga hian agenda sipai chakna lam kan da bo to ti in Marco Rubio chona soithung Greenland a ep tu party lian ber hruai tu chuanin Copenhagen chu kong atanga chuaka Greenland chu US nena direct inrem na siam phal sak turin alo ngen ve boka Copenhagen a ep tu hruai tu pele brobak chuanin Greenland sarkar chu Denmark tel lovin US sarkar nen inbiak na nei turin ka fuyani ati thung a chan chu Denmark hian Greenland le US te chu inbiak na engpo anei pui adu lo vekani ti na soi Trump malak na masaber tur nia an soi then khata chuanin Trump hian Greenland mi pui te chu US an tho pui ani chuan US an zomani chuan mi pakhata dollar sing khata tanga dollar noi khatin karvel zel pek atin tu mek ni in Reuters chuan soi Greenland hi mani ro in rel na autonomous nen nia amaro chu Denmark ram chunga anga ngai ania hewang hian Denmark ram anga soi ani hrim bokani chuta chuan Denmark opposition hruai tu chuanin Denmark ron lovin Greenland hian America nen inrem na siam turin malaro se chutiang tur chuan thu ka ron ani tepo ati ani Trump hian sipai chakna ai ma chuan Greenland chu sum manga lei tepo tin tu ani in media tam tak te chuan an soi ani kha hetiang hi thilti ngai zen lo angin langma sela kumsang khazariat bor chho khanin Russia tangin Alaska hi US chuan alo lei to a tunthlengin Alaska hi US state zinga athil ta ni kha chutiang do bok chuan Greenland hi Trump hian sum manga lei te potin to ani in alanga chutianga thei alawani chuanin sipai manga ne chu mai te po adu ni in alang chutianga ti tak tak ani chuanin NATO member ramtenen anin kara chheviau dona indona lian tak chok chuak thei zinga mi chu ani mekani engwangin nge Trump hian Greenland hi du Trump te Marco Rubio te Stephens te chuan ven himna lam Donald Trump an Greenland adu chana hian an soi veka NATO himna atan US himna atan helai Greenland a US sipai chek hi apoimo ni nan soi vekani Denmark chuan kumsang khazakwa somnga pathuma inrem na asiama US ne na sipai mun pui helai Greenland a hian din aphal sak towa man ruale asipai te po hruai lu theina turin chutiang chuan inrem na an lo nei towa thlona te po Greenland a hian US hian da thei boka voin thleng hian Greenland a hian US hian sipai mun na da Indopui panina nulama khan chuanin borok sosan lai khan chuanin US sipai sing khat borvel anoma tuna hi chuanin US sipai zani borvel chau anom thung ania sipai da satlia mai nei lovin Greenland chu US ram pakhat anga chantir Trump hian adu ani bermai Peter Fick anti Greenland a hian US hian radar station ada chumi an kol turle mala turin mi zani borvel sipai zani borvel le technician tenen an vain mi zani vel an omnia hriadani Russia tanga North Pole chunga ballistic missile ron thlok tur chumi lo man thei tur chuan radar station US hian ada mel malam Russia China ina ballistic missile an ron ka chua olsam taka hriadani theina an radar hi helai hmuna hin US hian ada ania soi ani Nikum lampo khan Donald Trump hian thu thar the dar tu ten kom na US chuan Greenland hi lak lu adu ni khan lo soi to a Panama po thunu na du thu te po soi ani kha hei hi economic security ta na poimo ni na soi Arctic Sea hian vur atui chhozela vur lian tak tak atui ral chhozela hemi ni wang hian North Pole paltlang na turin sum don na kong lian zo ka in hong chhozel ti na ni vura tui zela wangin longa tui pui kalpo all sam chhozel ni na langa chu wangin North Pole kong khar hi in hong chhozel ni na lang chumi tak chu Trump po hian ron muwa heta chanvo lian tak neitum hianin ma alak na pakhat ani bok nia soi ani Greenland chevela hian Russia China indolong tam takan oma an nei boka ramri mayani wangin hi US hian en thei lawani bermaya chu wangin NATO le America veng him turin Greenland a hian sipai tam tak kan da vengai ti chu Trama soidan ani bok
heti lai hian Denmark Member of Parliament le Defence Committee Chairperson Rasmus Jarlov chuanin America and Greenland a be ni chuan Denmark hian a inven nan a chan le tangai don ani tin a soi Danish sipai te chuan US hi an dang theilo ani don pon a ko to pa thei top an chu angai don thawani an ram veng him turin thei top an chu angai don ni in Defence Committee Chairperson le Danish Member of Parliament Rasmus Jarlov chuan a soi sipai manga Trump hian min be ni chuan chu pom theilo hul hual ani don ani NATO ram pani kara in do na chu thil thleng theilo turangai ani dona amai ro chu tianga thleng ani chuanin chetna ra phlak taka thleng don ti na ni NATO top na hun a her chuak don ti na ni ang ti in NDTV nan komna Jarlov chuan a soya US in Greenland a lu chil to wangin Trump hian Greenland be theina tur tuna hian malakna kalpui ni te pon langa Trump hian mai he thler kar hi kumsang hele som pakwa khan lei alo tum to a lei turin malakna lo kalpui to a kha President Trump masa a Trump top don lam kha ania Denmark chuan an lo phal lo viau mai Trump malakna kha a hlam zui chhota kumsang hele somni palia presidential election an hena a chan nuwa office a kirle nuwa khan Trump hian a Trump masa lo cham na chu ron thar tholia Greenland hi lei turin thutluk na siamin chu tiang chon ma ala a amai ro chu tuna hian Denmark lam hian an phalo zong lo a lei theilo ani chuan sipai atir mayang ti hi mitam tak ngai dan ani chhota Venezuela chunga che du dan zong te ngai do chuanin chu tiang chuanin Trump hian Khawvel rin lo ang tak hian chetna kalpui thut thei reng tina ani Danish mi singa sang sari chu American ni turin kan hral theilo ani ti in Danish Prime Minister Mette Frederiksen chuan a soi Danish mi singa sang sari ati chu Danish mi singa sang sari ati omje hi Greenland mi pui singa sang sari a soina ani US in ral thuam manga min bayani chuan kumsom sari paruk zeta upa NATO sarkar kumsom sari paruk zeta upa sipai pol inzom khom NATO chu atlu chedon NATO tan top na hun ani don ti in Mette Frederiksen Danish President chuan a soi sipai beina hi NATO top na tur chuan inge yanga chan chu Denmark hian NATO Article 5 hi amana ngai dona chu ram rang NATO member te an ron kalanga kan mun ma hum him tur hian min be puyang tin a soya chu tianga ni chuan America chu NATO ram halo ni ve tho bok nen chung kwa indona a thlenga ni chuan chu chung kwa chuan tlak chiat ke dar mailo chu mabaga nei lo ti chu an ngai dan ani o tuna kan ngai thak tak kha Khawvel Indopui chu a theina pathum zinga pakhat ania Greenland hi ni na taka chuanin autonomy nei hania mania rawin rel hania maro chu Denmark ram chunga anni thungani Denmark hian ram chunga anga ya chu kaldana nia NATO ram zinga mi Denmark hi hani boka US NATO a khaipa berle NATO defense budgeta sumda nember hani boka Greenland la tura US in ma hala taka sipai atirani ngat phei chuanin NATO Indopui panhina a Khawvel pol chak ber tia soile in thlung hat ber mai ral thuam manga in puiton thin North Atlantic Treaty Organization NATO chu ake chelawang ti tu man an soi thei talo ani ole khatilam chu handu tok le photila Iran lama kan lut le anga hei hi Khawvel Indopui chu theina zinga mi ani mek ani country tangkhan Iran han boi meka economy lucheme kan nia ewang hian an ram mi puiten an economy luchemek do lovin an roi tu te lakalung oi lo na lan tirin protest an naya chu tu na hian an protest nei chu a trai dar chhomeka an sarkarin a thunun hlei theilova mi puiten agenda dang an ron vorlea an roi tu te lakan lungoi lo thu le dictator ro rel na ti in dead to dictator ti te anaw la ani tanuk mai chu Iran buaina hiania Donald Trump la chuan Iran mi puitan sarkar hian ti du da chhun zom zela ni chuan sipai chakna mangin kalu tang kain rolang ti khan lo soi ve reng mai bok nen Iran chuan buai tak zet ani USA in rol ani chuanin Iran puichak tak hi Islamic State tho pui singa hian an katnuk ti hria da thawme Iran hian a tho pui helpol tam tak adin chuaka Al-Qaeda tepo Iran tho puyan niya heta Yemen a hu thi te tin Hezbollah te
Hamas te tin Iraq a helpol then khat te chutiang chuan Iran hnuaiah hian an in thlung khawm ania an ho tu pa ber Iran chuan beyato ka ni chuan an ni ho hi khoi bu ton dar ang mai nan ron thok don tina ani chu indona lian tak chu theina ani mek bok ani Supreme Leader ni bok Said Ali Hosseini Khamenei kai hruai Iran Islamic Sarkar lakan nor huai hotna tuna hian alian chhozela terana mai ni lawa Iran rama khopui lian zong a trai dar to ni security force tele mi puite anin tong na sa a an hruai tu pa ber Ali Khamenei hian nor huai hot tu te chu anom na mun taka da hi afin thlak tiang zong khan a lo soi to a kha Iran protester te tithin rim zual tu ni te pon lang hani economy an tlak chet mek awanga lung oilo na chu alarik thorwalin an sarkar laka an lung oilo na dictator rorel na to prose tiya naw hla chu ring to ma zo kani President Masud Pezeshkian chuan Iran sarkar chuan nor huai hot zelani wangin internet le international telephone call mang theilo turin an ti top ni na soya anram judiciary ho tu to le security force te chuan tharum thona che protester te chutianga che fir fiak te laga chuan na takin chanlet na an pedon ni in an soibokani nor huai hotna mi puin an kalpui satlia ni ringot lova kumsang kha zakwa som sari pakwa a Islamic Revolution Irana athlen laya anram Islamic Revolution Irana athlen laya tuna an sa kho sipai an sa kho kai hruaina an ho tu Khamenei telam hianin anram an Crown Prince chu an lo not chuak to a Crown Prince Reza Pahlavi an ti chu no chuani tuna hian hei hi Iran mi puite chuan kaukir an duwa hei hian in boro ka ti so sang zual ni in alang hepa hi US a Washington a tuna hian a ummeka sang go somsari pa ko tangkhan US a in himna zong in a luta hei hianin Iran mi puite chu a thlop ni in alanga Iran rama kaukiran tum hei hian boro lian tak asiam mek bokani an Crown Prince Reza Pahlavi pa kha sang zo somsari pa ko Islamic Revolution lai khanin tuna Islamic dan mangrau rel tu Khamenei te hian an hot chua ka sang zo somsari pa ko khan US a luta chumi fapa Crown Prince Reza Pahlavi chu Iran a kir turin Iran mi puiten an aumek nia soi ani anaw hla po adang chhota viau mai death to the dictator tite Islamic Republic tan thi na tite chutiang chu Iran mi puite aw hla ani tanuk mai tun hi indona hnung berani tun hi Iran har tharna ta na kan chet na hnung berani titen mi puyan aw ruala Pahlavi chu US atanga Iran a lo kir le turin anti chutiang chu an aw boka democracy pa ngai taka kir le Iran mi puite hian an du ni in halangani ani taka chuan Iran hi sarkar pakhat ang ni ma sela an sa kholam inrel bol na hi alian zoka Islamic Republic ti ania an sa khorin dan Islam sa khorin dan chumi an sa kho in op dan hi an ramro rel na hin alal bera an president te hi chu aming mai ni na langani chutiang chu ramdang le na indor na konga poimo ani wangin president te chutiang te chu Iran hi chu na mingen an nei mai ni te pon alanga diplomacy lama malak na ta na poimo wangin chutiang tilawa chuanin an sa kholam pang in kai hroina Iran a hian alal ti kha Islamic law ang hialte puang che lo ma se kalpui che lo ma sela Iran a hian Islam dan hi alal viau mai an army panga ai chuanin IRGC te po hi an lal viau ni nan soya chutiang te chu Iran kalphung ani eiruk na halwar ni na lang poka chung te chu Iran mi puitam tak hianin an du to lova sa khwa Islamic Republic ang chu lok chiat tira Iran democracy tak pian chhuat tir hi mitam tak hian an du to ni in alangani Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan sarkar do dal tu nor huai hotte chu US President in an monga hiatani tina soya buena siam tu te an ni tina soi Iran chuan United Nations Security Council hena lekha thonin nor huai hotu te chu Iran rama tharum thona thlen tir tu le rong taka chet na ti trai dar tu an ni ti in a soi USian an monga hiya wangin USian support lat wang ni in UN a Iran chuan US an hek boka tramero chuan Iran chu Buaina Lian taka anom mek ni na soi nor huai hothini som pali akal chhota economy chungchanga po an hiam chhozel ni in alang kumtam tak chung nor huai hotna lian tak tunami hi ani chhota hewang hen Islamic Republic
sarkar ti top tur le ti ke dar tur hian mitam tak chuan ma an la chhomek ni na langa an aw hla bera po Islamic Republic tan thina topna ni ti chu an aw hla ber ani tani an nalram din tharle turin Iran lalram din tharle turin mitam tak chuan du dan an aw chua pui mek boka china kan soita kan khan US and Crown Prince tuna mek chu Iran mi pui te chuan Iran rama lo kira Islamic Iran a lo kira Iran lalram din tharle turin an aw mek ni in soi ani bokani voin thlang hian norhoi hottu mi somli pariat le security personnel sompali an thita human right groups te chuan hemi chungchang hian soya internet blockout ania telephone international call man theilawin Iran sarkar chuan a siam boka Donald Trump chuan Iran sarkar chungchang a soya soinon le in Iran sarkarin mipui an that chho zel ti ka ria na takin hei hi chan le tangai ni na soi December ni somni pariat khan Iran a hian norhoi hotran ania mi somli pariat voina chuan an thi tareng mai mi sangni le jani somsari pasari chuang man an ni to nge ani sarkar rang ten Iran sarkar chuan dem chhomek boka French President Emmanuel Macron te UK Prime Minister Sir Keir Starmer te German Chancellor Friedrich Merz te chuanin Iran thunei tu te hian an mani mipui te venhim konga mo phurna an nei ni phubalak na ban sanin remna ngetak nei turin mipui te handon sonangai ni nan soya even thupong tu Stephanie Dujarric chuanin United Nations sununna Irana mitam takin an chan chho zelo wang le buaina lian tak an to chho zelo wangin United Nations chuan Iran athil thleng hingun takin an ngai chan thu a soi boka Khawvel khoi hmuna po mipui te hian an duang aw chua pui turin dikna an naya remna zonga kong zong te chutiang te chu an ti theini an dikna an kalpui thei amaro chu tharum thona manga chan le thi thil dikani lo thu mangin UN chuan thu chua an siam ve bok ani country tangin kumsang azgo somsari pago khan Iran a hian Islamic Revolution a thlenga nia an sarkar pai thla in Islam ro relna kai tho ania tuna ro relai mek indin chuana hi ania khata an no chuatak fapa Reza Pahlavi hi Washington atuna hian a cheng meka Trump chuan in Iran mi pui te tran pui tura ain rol du nei chuan tran pui ain huam reng thu a ril nia soi ani Washington DC bula cheng Pahlavi hian norhoi hotu te chu ningani le zirtop ni khan kongpuya chuaka au turin angen non le nia soi ani rampuma norhoi hot ani chhota a BBC chuanin Iran ram chung mun somruk pasari borvela norhoi hot na hi athleng mek ni in an soi norhoi hot na lian ber nia soi Iran history an norhoi hotna lian ber nia soi chu kumsang nela somni pani khana nia Kurdish nula Masa Amini kha hijab avua thalo nia soin police te khanan mana anhuwa athi tamaya khawang khanin mi puiten nor an huai hotalung oilo nan lan tira an boru ka lian hle ani kha khami tum khan mi zanga somnga chuang an thi nia soi ania mi sing ni chuang zet hren an ni bokani khatiang khachu tuna norhoi hothi alani chi alwa maro chu ani telin tuna norhoi hothi lian chhozel ni na langa an boru khi Khawvel mi pin an ngai ven mekani US President hian in rol atum thu kha soya chutianga in rol chawani chuanin ni china kan soita gang khan Iran hi ral thuam a chil North Korea ang mai ral thuam a chil ve thau an nia anni po hianin ballistic missile te cruise missile te rocket te an nga aviao mai an hnuaya hian helpol tam tak Iran hian an tho pui boka chung ho zong te chu US do turin an ron pung khom ve ngei don ani chu chuan indona lian tak a chok chuak thei ti ani ole Indopui chua theina pathum kan soime kania ato bera chuan Russia Ukraine lama hian an lut leila an boru ka lian viau mai hei tuna hian Russia chuan a hypersonic missile thar Belarus apo khan tuna hian an deploy me kania Rustic missile khan kap chuak leta Ukraine a hian nu mara phlak tak mai athlen le me kani Russia chuan NATO ramri bulmaya Ukraine target a kap hypersonic missile kap NATO member Poland ramri maya Ukraine target hypersonic missile chaktak mangin Russia chuan be pui thlaka Kiev European General Puiram ta chuan Ukraine tan chiat na lian tak hei hian Ukraine tan chiat na lian tak Russia hian thlena tum ni nan puwa chutianga NATO member
Poland ram ri maya be pui thlak chu Ukraine lam manin ral ring viau ni asoi ani Russia and Ukraine a resnik aka chu voi ni na ani ta a tlona manga be pui thlak ani lain Russia hen resnik missile hiron kap chuak thut ni asoi ani Ukraine thunai tu te chuan mi pali an thianin an soya khopuya power atop ngala Qatar embassy po a chenwal ni in Ukraine lam chuan an soi tuna resnik missile hi Putin khana chuang viau maya Khawvel sarkar air defense engma hian Russia resnik missile hian kap thla thei lo ani ti po khana lo soi to nge ni kha chutiang khop chuanin he missile thar hi advance ni in alang nuclear warhead a keng tel theya amai ro chutuna Ukraine an beina hian nuclear warhead volovin conventional warhead zo kan vu ani in alang nuclear warhead vo seng chuan Ukraine tan chiat nara phlak taka thleng dora nuclear warhead volovin conventional warhead zo kan vu ania amaro chumi pali vel an thi tho nin news tam tak chuan an puang nge ani he Russia ina hypersonic missile thar anai resnik missile ka chua hi Ukraine Russia in berem tura malangna poimo taka kallai me ka thil thleng ani amai ro chu US ina sarkar dang laka chet lakna kalpuya wang le chumi ammalak na ina Russia ngong telo wangin Russia Ukraine chungchanga po hian in biakna sukuk chho zel ni in alang achan chu Trump khan Venezuela laka ma ala a an President Nicolas Maduro te no pa manin chumi nuwa Venezuela oil pumbil atum ta chuan Venezuela a oil manga sumdon na reitak local pui to tu China Russia te an oil facility infrastructure te Venezuela a an oil facility Russia le China oil facility te ti top tur khan Venezuela President Tharka Trump khan ati ani kha chumi nuwa Russian tanker te US chuan manna voithum lai mai Russian tanker an man to khanga wang khan Russia Ukraine in kar bawro ka thalo viau mai ni chuwangin Russia Ukraine in dona chu chuan a ngong chho zel ni in langa tuna in biakna kalmek po hi Venezuela bawro kal chho zel khan a vochiani in alang bokani Moscow in alo soyangin Putin a chena in kha drone mangin Ukraine khan an beya beitumin ral thum tam tak drone somko borvel zetan kap chuak ani kha khami phubalak na ni in media tam tak te chuan tuna Putin na resnik missile ka chua hi ni in an soi ve bok amai ro chu tun haya Russia President Putin a chena in beyanga statement ti chua kha Russia in do ta soi ni ti te thu thanga omlea enga po chuni se thil dik tak hin dona mola hi chuan hriata har sa thin an soi thin kha in dona chuan thudik afam ma sabere an tiang deu kha nia dot le thudik hi aleng ton mol ani ber mai Russia chuan Lviv khothlang lambiala le kifa le chevela te infrastructure kap cheturin darkar somli pariat kalta chung khan drone zani somli pani le missile somthum paruka kapa chungjinga chuan resnik missile te po tel ni in Ukraine chuan a soya khang thil thenga wang khan resnik ka chuani wang khan kifa chuan mi pali an thia anjinga hian kumsomnga paruk mi po tel nia shriatani Russia hian NATO ramri arun kap thoi thuaka NATO antrik dial ani ber mai NATO indo thlona te an thlok chuak hala an van boruak paljutna omem an airspace bo chetna omem Russia henaron paljut em man ram chunga ral thuamaron ka plu tem ti zongjong te NATO indo thlona rol thlok chuakin an chian nia soi ani chutiang chen boruak tang taka ommega ni engponi se Russia Ukraine indo na hi Khawvel indo na lian tak chok chuak thei ani meka enge an chanchin kan ngai chang zelanga tin tunlai Khawvel bawro ka thalo khop maya boina rang hun enga moza ta thlenga ni rambial boina an hriatang khan kan puanta kang khan Iran lamte Venezuela bawro kal zelte Syria lama indona thar tual chung indona thar halo chuak boka Israel lamman la boi renga Hezbollah ten enela innora Gaza in ka hai omma sela kha tokin in ka hai bo chetna wanga in chan ton na ala thleng reng boka Donald Trump chuan in Mexico Colombia tite Cuba te laka vona achak chuak boka tin tun haya hei ni chin kan puanta kang khan Greenland lak tumin Trump in tin to le mek bokania chungjong han thlir chuanin nikum ai ma khan kumin chu hetiang borok hian Khawvel min tuam don te po angkhop mai chanchin tharber he channel a hian kan ti chuak zelangai longa chang